Keimah nge ramhuai by NDK Zarzoliana January ni 14 sanghnih 14 nia Zandariata ka mu a ka muhil tep tihah hian kawngkhar rawn kik karh karh thawm ka hria. Ka tho a, ka va en chuan engmah ka hmu lo va, ngaihthat lohna nei miah lo chuan ka mu leh a. Dar khat leh minute 20 a niin ka hria, chiang tak mai min koh tu an awm a, mahse ka aw hriat chu keimah aw rawl a ni tlat mai a. Mak ti tak chuan choka lam chu ka va bih dek dek a, a mak ngei mai ka thil hmuh chu. Keimah ngei mai chu meilum ka ai lai ka inhmu a, ka phu chiang ngei mai. Ka hmel chu a lo dang vek mai a, ka mit erawh a sen rum mai thung. Ka mang ang lutuk chu ka khur hlawk hlawk mai a, ka mit sulh hian ka inhria a ni. Chutia ka din lai chuan Ka dang a rovin ka tuiin chu a hal em em a, mahse ka in ngam lo va, thawm dim takin khumah ka mu leh a, mak ka ti lutuk chu hmuh leh ka chak tlat mai a, ka inbeng kang a, khawn var kan tih en chuan ka khum kiang thim chin leh parda zar chu keu hawngin min lo en reng tawh mai a, ka rak ka rak vak thei a ni. Tin, ka thuamhnaw ang chiaha a, a hmel erawh fiah lutukin ka hmu thei lo va, kut zungchang pahnih ve ve a nei bawk. Chutia chutia ka han hmuh chuan muang changin thim lamah chuan a pil bo leh a, hemi zan hian ka meng tlaivar ta thak mai a ni. Hemi hnu tang hian ka hmu zauh zauh thin a, mahse ka sawi chhuak ngai lem lo, hlau lutuk ang kha chuan ka awm tawh lo va. Tichuan, 2015 January kan hnung lawkah khan vanduai thlak takin ka thian kawm ngaih ber mai chu kawng sirah a kal lai chuan car in a su hlum ta mai a, a rap thlak ngei mai. Hetia su hlum lai hian kei chu ka room ah TV ka lo en a, khua chu a thim deuh tawh, unau hmelhai hun tiang hi ni tawh awm e. Ka thian pakhatin min rawn hrilh a, kan tlan chho ve nghal a, mak deuh mai chu hetiang kan tlan lai hian kawng sir thim chin zelah hian mi pakhat a kal ve tih ka hria, a hmun kan thlen hma hian car chuan min tlan pel fuah mai a, chutah chuan a hmel chu chiang takin ka hmu a, ka hmel ang chiah a ni, mahse mithi hmel tih hriat takin a dawl dangin a hmui te pawh dum vek mai a, a hnuah bo ve leh mai a. A hmun ka thlen chuan leh a lo zo fel der tawh mai a, ka mang chu ang ngei mai. Thil pakhat ka la hriat reng chu rimthang huam leh ui deuh huam hi a awm tlat mai a, ka kianga awm ve mi dang ka kianga awm ve mi dang hnam dang ho pawn an hnar chu an hup sup sup mai a, mang ang taka kan din reng lai chuan kan chhak lawkah hian thil pha zauh ka hmu a, ka thianpa hnenah chuan Zunram kan thiar lawk tih pah chuan ka va bih hnai chu mihring ang tak dum run mai. Mahse hmel chu a sam khan a khua vangin ka hmu chiang thei lo va, ka va bih ve leh ah chuan a kianga tlangsam buk chhungah chuan lut ta daih mai. Ka thianpa pawh chuan a lo hmu ve reng a, a hnu ambulance rawn thlen hnuah chuan ruang chu an phur ta. A ui em em pawh chu a reh ve ta hmak mai nia, mak deuh chu a boral atang khan Ka hmel ang chu tun thleng hian ka hmu leh tawh lo reng reng a, a boral hnu zan khatnaah hian ka Facebook ah vawi hnih min inbox a, a tukah phone thar leh account thar ka hmang nghal a, a phone hi a boral tukah a ruang chawpin kan hal vek si a, a mak kan ti ngei mai. Rilipui by NDK Zarzoliana Rilipui hi Burma ram Chin State a dil zau ber a ni a, Falam bial Hualngo tlang dung Falam atanga Champhai kalna kawng mel 64 na a awm a, Burma leh India ramri Tiau lui thleng thla turin mel hnih kal a la ngai a, Pi leh pu ten rih chanchin hetiang hian thawnthu an nei a, hmanlaiin rih dil hi khawpual leh bochung inkar chiak zawlah a lo awm a, a kiang lawkah lunglui a luang a, lunglui huaiin hetah i awm reng chuan ka dawt kang vek ang che tiin a va va, rih chuan a hlau em em a, pem a tum ta a ni. Thawk leh khatah a kam duak mai a, sepui varah changin a bu vung vung a, a kal chhuak ta a ni. Thlang lama pana tuna bo chung khawlu a thlenin zun a zung a, a zun chu dil ah chang a, rih naute an ti a, tunah chuan tuitlin an ti a ni. Tichuan, len tlangah liam a, khawthlir rama thlenin zun a zung leh a. A zun chu dil ah bawk chang leh in a rih naute an vu a, a kal thla zel a tuna awmna hmun a thleng a, li khat tawk tura a inhriat avangin a laiah bawk a, tuiah a chang leh a, tuna rih kan tih tak hi a ni an ti a ni. Ri hi a dung mel khat a vang mel chan ve vel a ni a, hel chhuak turin tui lu chi tui li chin chiah kal hlei theih a ni lo va, mel li dawn vel kal a ngai ang. A thuk lam teh harsa a, hlam kua vel tih leh feet sawmsarih vel tih an awm a, rih dilah hian rih khaw dar tuikhur lui nen furah chuan kawr lui te pasarih a luang lit a luang lut a ni. A chanchin tlangpui an then hran dan te thil mak tak tak a chanchin a neih te kan sawi dawn a pakhatnaah chuan vai zai sai leh ramsa lian dang te an thih dawnin an sahal inchiah daihna atan riah hian an tlan lut thin niin an ring a sai ngho leh thil hlu dang a awm ringin vai ho sumdawngin rih chu tih kang an tum a a chhim lam sir tlangin a huah lohna laiah an lai chiam mai a. Rulpui fep nei an hmuh chuan vai ho hlau lutuk chu an bawk thlawp mai a, an la chur chur mai a, tam tak an thi an ti a, chuvangin an lai nawn ngam leh tawh lo va, an laihna khur chu vai zai an ti a ni. Pahnihna, Rulpui fep nei. Rulpui fep nei hi kawl tawngin Naga an ti a, he rulpui hi rih dil humtu nih tih leh rih huai inlar tiin rinna chi hnih a awm a, thawnthu anga kan sawi vai ho hmuh hnuah hian hmu leh an awm ngai tawh lo va. Sangkhat zakua 68 kumah khan Chin State sawrkar hruaitu pakhat Pu Tinzama leh a zinpui Pu Khuangliana nupui Pi Laliten rih lan fiah theihna kalkawng atanga an thlir laiin rih dilah rul fep nei an hmu a, mahse an hmuhna hla thil dang hmuh sual palh a ni. Thil dang hmuh sual palh an nei a ni angem le tih hi ngaihtuah tham tak a tling awm e. Pathumna mithi khua ri hi Saipui leh chhe vel a lo cheng tawh Saifate mithi khua a ni a, mithi khua nia an ngaih avangin an chhungte mithi thlarau chu riah hian an cheng tlat niin an ring a, chuvangin ri hi Lunglen chhan takah an nei a, pi pute luchun hla leh khawhar leh lengkhawm hla ri hi hla tam takah an phuah tel a, tin, ri dil kama hnim chi khat pawh mithi palan tia an ti a, ri chava chi khat pawh mithi ar an ti a ni. Ri chu tlangin a hual vel a, mithi chu an khua atanga ri pan tura an kalin ri tlangah an liam a, ri tlangah an liam loh chuan Mithi an tla lo tiin an chhungte ngaih a tha lo va, mithi a vak vai niin an ring a, chumi hnuah rih phaiah an thleng chu chu Zingvun zawl an tih mithi khua a ni a, chutah chuan an cheng hlen a, Zingvun zawl awmzia chu zing chu zing phul lam tawi a ni a, mithi khua tihna vun zawl chu phai zawl a ni a, mithi khaw phai zawl tihna a nih ber chu rih chu mithi khua a ni kan ti mai thin a. Pi pute thu leh hla kan chik chian chuan mithi khaw hmun tak chu rih phai a lo ni. Rih khawpuia an chen thu pi pute hla phuah hi han thlir ta ila. I chuan ang u, phul zing run rem zaleng an kaina rih khawpia ling dawh sang chungah i tin khua sa maw? Rih khawpia lung dawh sang chungah i tin khua sa maw? Khua nu lengin run thang rem vang khua ngai lovin. Zing hun zawl an tih rih khuaah chuan mipui vantlang awmna lei mai mai leh thangchhuah veng a awm a, thangchhuah ho awmna chu pialung an tih lung phek rang sang tawk taka an dawh chungah kut a sak loh chatuanin chu thangchhuah tan buatsaih a ni a, a buatsaih saktu chu khuanu ni. Lungphek rang chunga an kai chho vangin pial ral kai an ti a, pipu ten pial rang an lo tih thin chu thangthar te hian pial ral tiin kan lam sual a ni. Tin, Tiau lui kan tla thla a, tuna Mizorama cheng te hian ri chu mithi kalkawng an ti a, heti hian an sawi mithi chu Mualkawi ram hruaikawnah a kal liam hnuin ri tlang a thleng a, Chutah lui ral a kan leh an ti a, mitthi khu erawh chu sawi a awm tawh lo va, thu leh hla lam an chak avangin he thu hian tiau chhak pawh a fang chho a ni. Mitthi khua chu a awm ngei tur a ni a, Pu Buanga dictionary ah pawh mitthi khua a awm tlat mai a, rih thleng tawh siin mitthi khua tih an hriat loh vangin an kal pel tir a. Mitthi khaw dang awm tawh hek lo le, thlarau chu an ti vak vai niin a lang a, tun hma chuan a chhak a thlangin rih chu mitthi khuaah an ngai tih a lanna chu mitthi liamna kawngpui nia an ngaih hruai kawnah hruai kawnin hla a nei lo va, mitthi khua rih chuan hla nei tam hle reng a nih hi. Rih chu mitthi khua ni suh sela, hruai kawn ang bawk hian hla nei bik lo vang. Thlarau chenna khua nia an ngaih venga rih chu hla chuan tir an ni a, chu chang a ni lo va, Khuangleng Khuangleng Lal Thanhranga Sailo hlaphu atangin a lang a lang fiah zawk mah awm e. Sangkhazaria sawmsarih pakhata run chhak ming ten Khuangleng khua an run a, an Lal Thanhrang nupui leh a fanu Vanchhingpui an man a, run ralah an hruai chho daih mai a, Thanhranga lungleng chuan kawrnu zaiin heti hian hla a phuah a, Rih khawpial lungsang mah kai lovin Thang Thangnun nemi run tui dung a zui sam phiar khua chenin hla thu chu Rih khua pial ral sang han kai pawh ni si lovin ka nupui chuan paihte khaw thlengin run dung a zui tihna a ni a, he hla atang hian rih chu mithi khua niin chutah bawk chuan pial rang a awm tih a lang chiang hle a. Sailo Lalhmingthang pakhat Thanhranga pawhin rih chu mitthi khua a ti ang bawk hian a ram mite pawhin an ti ve ngei ang le. Sangkhazaria Sawmkua Vailen hnu lamah mitthi khaw kalkawngah an puh ta ni awm e. Heta tarlan loh rih hming chuanna lusun hla lusun hla tam tak a awm a. Rih khua tih kher pawh hla dang a la awm nual mai. Kristian nih hnuah mah rih chu lusun hla an la phuah a. Hnam leh culture kan humhalh si a, a dik hi humhalh atan a tha zawk ngei ang. Palina rih dawk. Hmar lamah Phaizawlin tlang chu a va sutna chuan tui chu lei hnuaiah a relh ruh a, tlang lehlamah a ir chhuak leh a, Chu chu rih dawk an ti. Rih dawk hi ping ta sela rih tui hi a pung ang a, rih phai let let pawh a chim pil thei ngei ang. Pangana rih ram. Rih ram hi hmanah chuan far zawl an huah tak khua Hualngo hlal hming thang Lalvunga lalna ramah a awm a, thlangtlak hnuah ram a ruak a, Zahau mi Zahnihna'n khawthlir a din a, a hnuah a fapa Tawkthanga lal a, Ri kiang vel thlawh hma an lak chuan an na chuah chuah mai a, thi pawh an awm thin a. Ri huai chuan a ti na niin an ring a, Sangkha zakua 33 kumah ran talh meuhin ramhuai ramri an thler a, chu chu ri tlang hual vel a ni. Ramhuai ram chin chu thlawh hma an la ngam tawh lo va ni. Parukna khaw thar an din. Phai lei leh that zia te an hre chho zel a, ri phai lei leh tumin Bengkuma Neihthanga chuan ri tlangah khua din a, natna leh thihna a tam avangin khua an tiak ta a, an khaw hmun chu Bawkte hmun tih a ni. Chumi hnuah chuan Lianthanga leh Pu Hrang Pu Hrang Hmunga te chuan rih phai lei let turin khaw din an tum a, sawrkar an dil a. Sawrkar chuan lei leh chu a ngaihsak zawng tak a ni a, phalna a lo pe a. Tin, khawthlir ram a nih avangin Pu Tawk Thanga'n a khak buai loh nan a nau Pu Tinsuma lal turin an rel fel nghal a. Tichuan, Sangha Zakua 42 kumah Pu Lianthanga, Hrang Hmunga, Haukunga, Phunchungnunga, Vaitlaia, Chawngkhuma, Vailiana, Pu Sinchia te inriatin Rih tlangah khua an din a. Rih khawdar tiin hming an vua a, kum hnihnaah Pu Tinsuma lal turin a lut. Heng mi huaisen hrat khawkheng te hi chhinchhiah tlak kan ni. Ramhuai tamna ramah thih ṭih lovin khua an din a, mitthi chettlatna ramah an ngaih ram thim chi leng hmasatu an ni a, a tirah chuan Thingtlang lo thlawh hma an neih thin a, mi an pung hret hret a, phai lo an insem a, lei an let chho zel a ni. Rihkhawdar khua lut te hi Kristian vek an ni a, an ram nen inmila chetlat dan an inzirtir a, hriselna lamah an tang tha a, khua te zawm tur dan tam tak siamin an inawp dan a fel em em a, chuvangin natna leh thihna zualpui tawk lovin an khawsa hlen thei ta a ni. Khuan kai tir lai pitar leh putar hovin an rin loh tehlul vei nen. Pasarihna, Rihtui leh sangha. Rihtui hi kum tin kum tawp lamah a nu thin a, a nut chhan hrefiah thei an la awm lo va. Mi thenkhat rin danah chuan rih sangha hi tui turin dum chinah a nu leh pa hi an inkher vel a. Chu chuan tui hi a ti nu niang an ti a, rih dil chhunga sangha tam ber chu nghamei dum a ni a, nghaler tam tak a awm bawk. Chung sangha chuan man a, rih khua ten an chawhmeh leh an sum hmuhna chi khat a ni a, tin sorkar lamin Suivua Common Carp sangha an thlah teuh bawk a, tunah lian tak tak a awm tawh niin an sawi. Pariatna, Tunlai rih khaw dar. Rih tlangah rei tawk an awm hnuin a hnuai lam lian bul Keihualah Pu Lianthanga a kai hmasa a, a hnuah an khua te dang an kai thla leh vek a, chumi hnu Sangha Zakua Sawmriat Pali kum tan tir atangin thenkhat rih dil bulah an kai thla leh a, tichuan Rihkhawdar hlui leh Rihkhawdar thar tiin veng hnih a awm a. Rihkhawdar tharah chuan Sangha Zakua 86 khan sorkarin middle sikulin in a sak sak a, tichuan Khawhluia primary sikul in chu middle sikul middle sikulin a chhawm thlak sak a. Chumi hnuah Khawhlui chuan Sangha Zakua 90 khan primary sikul a hmu leh ta a ni. Rihkhawdar middle sikul chu sorkarin high sikulah a hlang kai leh a, thang duang tak a ni. Rihkhawdar chu sipai leh police in an thut chilh a, a ral a muang hle a, telephone a inbiakna leh TV a awm bawk. Pakuana Border Meeting Rih Bangla ah hian Falam leh Aizawl DC ve ve intawhkhawm hun an nei a, Chin Hills leh Lusei Hills a thubuai awm kal chu an rel tlang thin a, chu chu Border Meeting tih a ni a, a kum leh a champhaiah tih a ngai a, a kar thlakin an hmang thin a. Border meeting hnuhnung ber nia hriat chu Sangha Zakua 15 panga kum khan Champhaiah an hmang a ni. Sawmna, Ramri nem nghehna hmun, Burma leh India ramri chu Tiau dungah lui leh lam leh lamah lung an dawl a, cement zutin chhinchhiahna an siam chho zel a. An siam zawh hnuah chuan Myanmar leh India ram palai, ambassador ve ve leh a tawiawmtu sorkar upate chu Sangha zakua 86 kum khan a rih phai lo a, helicopter in an rawn tum ve ve a. Rih Bangla ah ramri nem nghehna hming an ziak a, ram pahnih palai te intawhkhawm thu hi rih chanchinah chhinchhiah tlak thil ropui tak a tling awm e. Sawm pakhatna ramri khawpui Rih khawdar chu sorkarin ramri khawpui town atan October 22 khan a nem nghet ta a ni. Mizo leh vai a ramhuai a zawngin bai kawng khawl hring. Mizo ten thla hrang leh ramhuai kan neih te pakhatna tual sum su. Mihring pangngai an ni a, zanah eng emaw anmahni ah harsatna nei avangin khawlai leh dai te kalin an chhip tak maiin an sawt ta vak mai thin niin sawi a ni a, an suk thin hi a then chuan an hria. A then erawh chuan an hre lem lo va, a hnuah an chhip nan ti hle thin a, an suk lai tak va man fuh hian a reh hlen duh tiin an sawi bawk. Sangha zakua 80 thleng pawh khan tual sum su hi an la hmu thin a, tun hnuah hian an vang ta hle mai. Pahnihna thla ai. Mihring na tuar emaw rum loh loh ri ni a, lui ruam leh dai velah a thawm hi hriat a ni deuh ber thin a. Mitthi tur thla ai thawm hriat hi thil nuam tak a ni lo va, a rapthlakin tirilah min man duh hle mai a. Zawi te ai an awm laiin ring taka aw tawpa tre tuar ri pawh hriat a ni thin a, vawiin thleng hian thingtlang lamah chuan sawi rik a la awm fo mai. Pathumna damlai thla mihring la nung reng si amah ni ngei a hriat thawm emaw thla hi a ni a a tlangpuiin an taksa an taksa a rawn lan hma hian thla hian hma a hruai thin a hlauhawm tak phei chu ni hran lo va hmuh tur leh hriat tur leh sawi tur hi a awm ve leh zauh thin a. Mi damlai thla nei chuan an dam rei thin an ti a, mahni thla ngei hmu erawh chu vanduaina emaw thihna niin an sawi bawk. Damlai thla nei tia sawi tur hi kan tam viau a ni awm e. Palina chau mai chher chhi khaw thim thet thet emaw zan thimah hmuh turin a awm thin a, ral khatah meichher chhi ni awm takin an inzui duah duah zel a. Line hian an de thep thep thin a, a hmun ava kal erawh chuan engmah a lo awm ngai lo an ti a, kan tet lai chuan Laipui tlang pangah hian kan hmu ve ngat tawh a ni. Pangana zun hin dawt, hei hi chu mihring an ni a, zanah Mi zunna thli an dawt thin a, an hlauh ber pakhat a ni awm e. Tin, mi hetianga awm hi chuan an kut chang te hi a de thluah zel e han ti a ni. Parukna khawhring ramhuai chi khat niin mi kaw chhungah a lut thin a, an pum a na vak thin a. Hmanlai chuan khawhring hi lar khawp mai a, khawhring leh inpui hi an duh loh ber leh an huat ber a ni lawih si a, khawhring nei an nih chuan inthawi ngei ngei a ngai thin a ni. Pasarihna chhawihfa Vanah eng tak a rawn thlawk thut a, chu chu chhawihfa an tih chu a ni. He thil hi chu damlo na rei deuh hlek tawh an awm hian an in atangin an rawn thlawk chhuak thin a, a hnu lawkah an thi zui thinin an sawi. Chhawihfa hmuh chuan mitthi an awm dawn hnai tihna an ti thin a ni. Pariatna leiruang tuam ramah a ni emaw khawi hmunah pawh mihring tiat vel hian lei hi a pawng pur thin a, thlan vung thar vum thur nen hian a in an duh hmel a, he thil hi pipute set leh hlauh tak mai a ni a, hetiang ang chi hi an lo ah emaw an inbul velah a awm chuan tlawh serh ah an nei thin a, leiruang tuam hi laih chuan a ro a awm e an ti tlat bawk. Leiruang tuam awmna hmuna in sa an awm chuan chhungkaw pa ber an thi thin nia sawi a ni. Pakuana thinglu bul Hetianga thinglu bul hi a awm ve leh tlat bawk a, a bulin a mak ve thei khawp mai a, pipute hlauh leh ser zinga mi ni ve tlat mai a, a awm ve tho mai. Engmah thil chawr zawm thei hauh lova an bul mut mai chu mak ve tak a ni. Sawmna Sihhuai Sihhuai hi ramhuaiin an tlan thin e an ti a. Sih chu tui awmna hmun sawina a ni a, sih chuan huai nei an tih chuan tui chawi nan emaw kal chi lovah an ngai hmiah thin a. Mizoram chhungah ngei pawh hian sihhuai hi sawi tur hi a awm fo a ni. Sawm pakhatna inthum kar ramhuai lian tak leh sang tak a nih hmel khawp mai a, inthum lai kan thei chu min tham ang tih te pawh a hlauhawm khawp mai, lian tak dum nelh nulh a nih duh hmel khawp mai. Sawm pahnihna phung hmel chhe tak dum ren run hmul thep hmul thep thup hlauhawm tak chu a ni phawt mai a, phung ka hmu a an ti fo mai. Mizo thawnthuah pawh a lar viau reng a ni. Sawm pathumna la si. Ramhuai lalnu an ni deuh ber ang chu. Ramsa te chungah thuneihna sang tak nei nia hriat an ni a. Lasi hi chuan mihringte chungah ngil an nei thin hle mai a, harsatnain malsawmna an thlen tam zawk an ti thin a. Lasi zawl nih chu an chak vek a, mahse ni bik nih chu an duh ber lo niin a lang a. Lasi ngaih hi a nain an zun a uai awl hle mai a, an hmel hi a tha hle a sawi a ni bawk. Sawm palina pheichham He thil hi chu mihring ke pakhat chiah nei ramhnuai a awm thin niin an sawi a, man fuh hlauh chuan vanneihna tawp khawk ah an ngai a, pheichham man chu vanneihna leh dinchhuahna ngaih a ni thin a ni. Sawm pangana rammi ramhnuai pik leh ngaw dur chhahpui hmunah an awm niin an sawi thin a, te reuh te te mihring ni ve si harh vang tak leh fit tak niin an sawi thin a, ramhnuaia ramhnuaia rammi hnathawk thawm hi vawiin thleng hian hria hi an awm fo mai a, mihring te tan an hlauhawm emaw a rapthlak zawngin an che ngai lo a sawi thin a ni. Sawm parukna khawmu chawi Mihring hnu chhui theih tawh reng reng lovin an khuang cher bo hmak zel a, zawn chiam pawhin hmuh theih a ni tawh lo tlangpui a. Vanneih tawp khawkah an hmuh nih pawhin lunghmun kilkhawr kar mihring tana han kal mai theih lohna hmunah an lo awm leh mial thin a, hruaitu nei angin an chawi thin a, khawmu chawi anga ngaihbel thei tur chu an la awm zeuh zeuh a nih hi maw. Sawm pasarihna khua vang. Mihring chhinchhiah ching huai nia hriat a ni a, sawi thui lo mai ang, min chhinchhiah ve palh angin. Vai ramhuai chanchin. Hmanlai tang tawhin India ram hi ramhuai leh thlarau sual tamna hmun nia hriat a ni a, ramhuai leh thlarau te mihringah an luhin an hnathawh dan leh an mizia atangin an lo then hrang thin a. Pakhatna mihring thlarau. Mihring thlarau emaw ramhuai mihring a luhin chu mihring chuan chakna nasa tak a nei thin a, a mit a sen rum a. Lehkha zir sang lo te pawh ni mah se, an hriatna rilin thuping leh ropui tak tak an sawi thei thin a, an taksa hi khawsik ang maiin a khur deuh der der thin a. Peace hug, Hei erawh hi chuan mihring a ti chau hle thin a, tawng zahmawh rawngkai tak tak sawi an ching a, ruak ngal ngat a awm hi an hreh lovin an nun an uluk loh bakah an che tawp hle thin a, mahnia awm nuam an ti a, awmze nei loa ring tak taka au vak vak te, tlan kual vak vak te an ching hle a, an ril hi a ṭam deuh reng bawk. Iaksa, Mihringin hei hi a kai chuan a rawng sen an ngaina em em thin a, thawmhnaw sena inbel an ching hle a, an mit nena inzul zui muang changin an tawng tlangpui thin a ni. Pretas, Hei hi Hindu mipa sawisakna emaw mi kut tuar avanga boral te thla nia sawi a ni a, mihring an luin a tuar vawng vawng ang ten an che a, an rum huam huam a, chawp leh chilh a tlan thut Tlan thut thut an ching a, chaw ei an thlah hmak a, an tlan chhiahin an thaw rang em em thin a ni. Sakini, Heng hi hmeichhe thlarau pasal nei tirh lai boral ta te thlarau nia sawi an ni a, a tlangpuiin hmeichhia sex lama sang tih buai an ching thin a, chung hmeichhia te an luhin an taksa na thum thin a, a bik takin an mit a kham ngawih ngawih thin a. Ni khaw hre lova tluk an chingin na tuarin an tap fo thin a ni. Mohini, Heng ho hi chuan pavalai lam hi an bitum deuh bik a, kaw chhungah an luiin an hmel a ruakin an nui deuh sung thin a, thil thuk tak ngaihtuah hmel hi an pu a, rawng sen an ngaina hle thin a, sahel ei chakna an nei fo va, an hriselna chhiain an dang bem thin a, sap ho pawn Lilith emaw Sakabas tiin an sawi thin bawk. Saitan, Hei hi chu sakhuana nen thuk tak inzawmna an nei a, a chang chuan Hindu jeans te hi Muslim ka chhungah lutin chuti ang bawkin Muslim jeans te pawh Hindu ka chhung an lut thin a sawi a ni a, heng mite hi sakei ang maia huk vak vak an ching a, an tawng reng reng pawh a thum hum humin an lei an chhuah hlui a, an awm hle hle thei lo thin a ni. An thusawi duh zawng hi inthah lampang rawngkai hlir niin an lu hi darkar tam tak tih vir mup mup an ching a, chutih rualin a fel leh inla polite ching an awm bawk a, an nui deuh sang thin a, mi kutzuia te chhiarin an hma hun tur an sawi dik chut chut thin a, mihring ngaihtuahna te hi an hre thei a, tam takin an ṭih hle thin a ni.